CHUMCHI LENG KARAH Ziaktu Tluangtea pa Jote ni aliama thinlunga aliam ve silo kuma veya kumtharin kumhluya thlaka kanuna athak ve silo furle thal in thlakin kholum le vot a in thlak thin lunglen na ero athak tu omlovin thinlunga azwal zel si kalim thailo le karil rubai chuan school naw pangchunga chuan mai tak kanap thin uniform ha chadu lo deuh le homework ti chadu lo deuh te chu piai mai hi ka chak rum thin jam exam cholvei khat chu kan khwa a ka ho a ho ti ila kazin anima to zok ome chan pangura nen chuan chanchin te in shilin kan hmalam hunte kan soiduna anni zong khwa muna lengin na kumlama chuan tiam tlate ti nge yan tuma ngura palai po voi ni lai an kal to ani anni zong khwa nu samsuyan ni nge yang keni ve hi chanchin tu soilo are hian kan re wang mai chu ani hi engwangin nge an chen umte hne na tel khan thu acha lo le keima aya du anei ti na emnyang kaphal thei silo school cholve le azong turin ka kalshim shimang kadu lai mc chu kol kil top po ni se ka zong chuak ngei turani keima aya thana nei to ani po in ka chian photanga ya chu thil ti tur chuan tunge keilo chuak chuangang karil ru zong chu ka chan pa ngura chu ka shila ani chuan chan pa inin mangai dan chu ka shia alom engwang ma in midang chu ati san top lawang che lungai su atulani chuan ke po in ka kalpui mayang che nang ai ma in mc chu abei dong zo kang ati a ke chuan chan pa kalome ma se beidun na turin tu na hian ka chuak don chawani a beidong khopa zon ngai te ani chuan kan pahni in kan la zong zok don nia kati a chumi kum top lam chuan kapute te chuan zip an levi a christmas ma in bu fai thiarin kan khwa chuan an ron kal thina chumi kum to pa chuan kepo ka thona lam ti turte ka ti fel ta boka mc zon chwa ka tum ema wangin kan khwa chuan ka ho thwaya karil ru in kanu chu aizol zin pui karil ruk shimani remchang takin kapute te motor a omhlau boka kanute te po zinan lo tum ve bok nen kapute chuan aizola shwai thaka anin le lo mu tira du shim bok nen karwalin midang aizol zin tur dang te nen chuan kan chuang hauta a kanute chu asita po chuang du lavin a body a an chuanga motor nun ma da in puanin an in khu a enga ma in motor ru hi an tum di berin ka shia mampui akal to empty in min zot seka kapute chu nui tut tuta kai chuan kanu nen khan in khu kher lo ula akal le kal lo chin shemai do na lom kati a anin hon ta ka chuan alo ni tak hi ka u in hong ro in khu ai khan nuam fe zok ati a an hankal ta ka chuan nuam an ti phiana an chong du bor kher mai an zinga pakhat kan khonu ero reipo kan tlan ma ina rui chu alo bor maya konglaka chuan minhut chha ulamin kalsan ru atirwai mayani rampalai lenga han kalsan ngot chi ani silo sai twal kan thlenga kanute unal chu thingpui dor kapan puya thingpui dor kot kan thleng chu dor ngak tu te chuan lo leng ru enge indu thingpui chaw so char le chana po kan nei artui le chang chi sang po me tur ome ti nan lo awa kanute chuan ho iwa eisa kang an fel maya ti a ke chuan ngoi rengin an khosa zia chu ka ena kanute unaw hi chu an ko ham boka an thenge mai thingpui le e turan ron chhopte chu thingpui dor nei tu te fel zia thu soi pa in lom thun lo soi chiama ka zun chuak chu pona ka chuak loka ka zung zo ka lut le tur chu kanute unaw chu ron chuak ve don chia dor nei tu chuan kapi in ei manin la pelo aron ti a kanute unaw chuan shil hai mel takin man nei tur mo anti he ho a dor nei tu chu a shil hai mel zoma ani an lo fak chiam le lom thu an lo shil chiam kha a thon ture mo an lo ti wang lek chuni in an ei man ka pek ta ka chuan a thon ture mo ti aren lo bak saka an lo e kha anin chhir hle ani ome tluang takin aizol chu kan thlenga
kapute chuan midang a thla zo vek nuwa an in lama chuan min phurta a nitlak ma shetin kan thlenga kanute chuan in sakdan riprup chu zana me engin a chun theido nemni zana chuan thim du don ani hi ati a kapute te in hi assam type L shape ani a chauka a shanin an sa a thingtlang in mei eng le khonwar pakhat chau omna in nen chuan a in anglo deuh bokani zanja an pe chuan chaw kan han eya khwa athim deuh to a electric chu an on ta a kanu le kanu te chuan makan tingang mai oi sai doi te a eng nia a hon thei chuan ka hon ve du an ti a kapute te chung kwa nui za chu an dir chara kanu te u naw la engma zep chet nei lo ri phong chi an ni a kan cham chung chuan kapute te chung kwa po an ti hlim ngei mai atu kan bazar chu kanu te chuan a fanu kor tur zonga dora te chuan lutin ka fanu lian sangi kor turin zuarem te ati a hei hi chu atiluya ni karing deuh hiala a fanu lian sangi tunwa shelo tur chumini kan bazar chu a hlim om viau na a zawanga ip choi chang ka nga mai thingpui dora kan cholpo manne ani ti an chata wangin an ron chop zong chu ei ve kan tuma ka ei pe to lo ti chungin an ei lui changa ke chuan in ei pe to lo chuan ei to lo mai ula ei zo kheranga hle nem ka ti a kanu te chuan mampui imol lutuk kan ei bang hi midang an pele anga aman min pele si lawanga dor nei tu ten an hlep chau don sin ati a ke chuan kan ei lo man pe ka ngai lo kan ei man chia hi pek turania ka han ti chuan an pahni chuan in enin an in nui ta kanu chuan inu te hian an ron chop zong hi aman pek vek angai ei zo lo point kan choi vek thodon ati wangin ei zo sham kan lo tu mani kha ati a kan nui zo ta kanu te wang chuan limchang ni chu thleng ve chin ma se pon lam lan dan a chuan hlim om takin lang chin ma ila ka chung ril hi a hlim tak ve ngai lo MC te lo chuan van ram pu anwamin ka ring lo kapute an cham deuh tura ati awangin keipo ka man mo lutuk lawa atu ka chuan kapute chuan kanu te chu aizol kholai fan pui turin a soma kanu te u naw la motor an chuan to vek chuan motor chuan nuam ti chi an ni a keipo min som ve a ma se MC te omna zon ka du awangin chuan lamdang siamin ka hnara kanu te an chuan nu chuan temple road a chuan taxi ka changa motor awang kher mai dar kar khaton ka nga nu chuan ambassador car taxi hi aron kal hlau maya complex thleng kal naman ka zo chuan cheng som thum lai a chhiara to ka tinge mai ma se to ti a soi thei kani lo MC ka mu theina turani awangin engma hi atowin a haw tak lawani vai vakon kan thlenga ka taxi man khal tu chu midu am takhi alo ni a vai vakona passenger min nga puya man mo wanga nei lawa taxi mang kani ve a karil ru le driver omdan chu in mil lo kher mai darkar chan ve kan nga nu chuan luangmual kal tur pathum velan ron omta ka chuan kan chuak ve theita a complex a chuan ka zu thleng ve chu ani tareng mai MC pa ni na le minga chang chuan ka zong chanta a veng lian ve tak an ni awangin atira chuan ka bang bo nge mai vanei thak takin an ma ni she chang deuh tu ka tong fu hlau maya electric venga nin sun to thomin lo shila ke chuan kapu an chung ko chanchin te shat mela an dam tlang mo engzat nge an lani a an fa te khan nu pui pasalan nei hlom tu em ti in ka zota MC in pasala nei le nei lo chu ka zot ngam chia lawani ani chuan chutiang engma helayan omlai chuan thleng lo afanu MC an ti phei kha chu nula me thata kani a in leng te po anei zeu ni in an soi ma se tu ma beng khon lawa an chwa thleng khan tu ma han ngai bel tura koppo ka shelo ati a MC chanchin chuan karil ru tilom nge mai ma se katong hlei thei lawero amakati heti taka kazong na sa hi sheve se min khonga venge in ka ring shilhai takin ke in ka hota a luangmwala tangin motor lungphur ka hmuhlau maya
chuta chuangin vaiva kon thleng ka chuanga vaiva kon atangin motor chuanna tur a tak lawa wangin ke in ka ho a in ka thlen chuan khua athim chep to a kanu te u naw chu kapute chuan Galaxy Cinema Hall cinema alo en pui chu ni in ka han ho chu report ka dong hnem nge mai mampui mishing ke ni ai lian dai te hi an ron langa an tong thum theilu tuk ti te chu ka don masak ani atu ka chuan bazar pa in ka thei chin chu MC zonnan hun man ka tuma anin sonna ala relama wangin midangin an la she tamlo tur chu amai thlak lai ber tur chu ani Aizol electric venga chuan ka thei angin ka zonga powerhouse khol ri tluk chuan lunga ti zing nge mai keima le keima kha in khonga ya ka cha te chuak rum mai ani heng lai vela cheng ani chuan electric khol ri hum te chu a she ve nge om si a MC khoya nge mo i omle min vati shil hai rei to ve ka in khonga ina le MC ka ngai la chuan ka ril rutina in kamitue ko chuak hial ani MC khangai mani khwanu po kadem lo thei lo heti ma mangai na kong chuk chho pal tura min duang bi khi kalung oi theilowa hetiang tur chuan min ton tir lo mai tur kha ania min ton tira apo apar tlan theilovin minin chen tir le si thinlung na athi hi alo hardon lavani hi